O isa zote channel ka lo lom le vek chuwa tuntu ma hianin khovel thu thar lang sar then khat kan han lor le dona kan ria tangin Iran le Israel kha nikum lam khan ni som pan hi chung zet in dona an kalpuya Iran khan nuclear a boi pui tlat ni in Israel le US khan an ria a nuclear song bol na tur le nuclear bomb siam chuak thei mai din huna Iran kha ding chhoni khan ria tania uranium enrichment level po kha beisang veu khop maya civilian purpose atan amuanom zonga nuclear thachakna mang tura uranium level a percent an man ai tam fe mai kha Iran khan an maintain a chu nuclear ral thuam le chutiang siamna atana an uranium enrichment level kha nuclear ral thuam siamna atan a mang ngei don ti hriat khop khan a percent sang tak khan an tia kha Israel le US khan an liam thei talovani kha wang khan Israel chuan in Iran ram chunga an nuclear mun ma te kha thlona mangin an han suar tluan tak taka me pui thlangna lian tak ka Israel khana kalpuya chuta Iran duai lo Iran chuan in ballistic missile drone thanem tak mai ni Israel an beilet ngalani kha in chan ton na kha athlenga indona kha tran ani ngala atopa US khan B-52 bomber mangin atopa US khan B-2 bomber mangin GBU-57 an ti lei hnuai thuk tak khor chiat theina bom mang khan Iran lei hnuai mun ma an uranium enrichment facility khan bom ta dur maya khaminu khan US chuan in Israel Iran in dona kha a call of ta in ka haina mangina ti top ta hani ber mai khaminu khan ral thum manga in dona top to ma se diplomacy sarkar le sarkar in dona sarkar kalphung le sarkar in beiton na diplomacy war angkha athleng chhaumul mulani bera Israel le Iran chuan tuk chuak tha an nei thei ta reng lova voin thlengin indo le phat theidin mun an ding me kani chuti lai chuanin Iran hianin khatiang khopa be na khatok ma se tuna hian nuclear ral thuam siam tumin ma ala chhole mek ti hriat ani uranium enrichment level po a beisang le viau to nia soi ania tuna hian Iran president Pezeshkian chuanin tunma Israel le tunma hantilani kumlama Israel nena anin beilai ai khan Iran chu chak to zo kani Israel US ani emo han thian ramten Iran hian ron beile don ani chuan an thil ti sual lian takani yang ti in Iran chu ma ang mai ni don to lo thu kha nimin pelam khan thu chu asiam hial ani kha Trump chuan Iran laka hian be pui thlak thei reng ani ti in thu chu aron siam vele ta nedine hun hena anin mu nuwa Hamas sural thuam li sak turin US president chu nedine hu chuan angen boka chuti la chuan Iran in ballistic missile ma nuclear ral thuam program ti tharle atum ani chuan US chuan be pui thlak na lian tak mai akal pui le thei reng ti in Trump chuan a soi chuti la chuan in Hamas ten ral thuam an ti bawlo bani chuan ara chhuwa lian tak om thei do ni in netine hu chuan a soi Florida a Mar-a-Lago estate a Prime Minister Benjamin Netanyahu le Trump meeting annaya June thla a US in Iran laka be pui thlanga lian tak an nei hnuwa tuna hianin Tehran hian ral thuam program thar aduang chhole ni in an soya hemi chungchanga hian US President Trump le Netanyahu Israel Prime Minister te chuan thu chu khong takan siam Iran chu na taka beile thei mai din hmuna ding le ta nei ti in an soi chutiang chuan Iran hian nuclear an buai pui lo ka beisaya chutiang an ti le ni chuanin kan B-2 khona lian te hi anom mai don lo di in Trump chuan a soi B-2 fuel khoral hi kan du lova B-2 hian darkar somthum pasari chung zet jinkong a zo thaya fuel tam takero mang chuwangin kan B-2 fuel khoral hi kan du lova ni chutiang an che ni ero chuanin engma Iran a hianin insum karna kan nei don lo ani ti in Trump chuan Iran a vo dur mai June thla Israel ne ni som pani chung in dona an nei hnuwa Iran chuan sipai exercise missile exercise voin hi ngot tun na ya an nei le ta hei hi missile exercise an nei hi US le Israel vau khan atana anti ani ber mai netine huero chuan tun na ya Iran ne na in ma chhun tum na om hri lo ma ro chu an thil ti dana zirin ma la ka ni tur thu asoya
Donald Trump nen Iran chungchanga an thil ti dan tur an chet dan tur an soi do ni in tene hu khan Trump nen anin mu ma khan alo soi to bok ani heti lai hian Gaza in ka haikal pui zelan ani a an pon tak thin ang khan in US President Donald Trump a ro man na in Gaza hian Hamas le Israel tin in ka hai an neya tuna hian a face ni na atan ro man na om chho meka chutiang ani chuanin sarkar enga moza ta tengin peacekeeping force Mona sipayang chi Gaza khaiding tu turle Gaza a Hamas haural thuam tung turin chutiang chuan malak na te polian te kenakal chhome kani Israel le Hamas hian inrem na bo chia halloween pu ton fowa chuwangin mabaka thil local tura hian zona lian taka oma Hamas te hian ral thuam tun an tum lo thu an puang cham chi a chutiang ani phei chuan Israel hian Hamas te hian an enliam mai mai na rin om lovani sanele somnile pathum October ni saria Israel a thil thleng angkha Israel chon to le adu to lova khatiang thil thleng kha ton le adu to lova ni chuwangin Gaza indona kalpui ani a fo in thlengin Hamas hian Israel Gaza indona kalpui ani renga Israel hian Hamas ral thuam li saka an ngau phoi saka Israel ta na ram lo om Gaza chu ani to lo na turin ma an la ania Hamas ho nuai chimian tum maro chu vo in thlengin Hamas chu anla nuai chimit thlei thei bik lo ani hi tuna hian Hamas member te po anin la thar ni in media thren khat te chuan an soya singtel fe mai Hamas member te hian lo om nia soi ani chuwangin ral thuam an tung du lo ni chuanin indona an kir le mayang ti chu zona lian tak ani mek Hamas ho hi ral thuam nen Gaza a an la om reng hi Israel tan chuan a him lo viau mai indona an kalpui zong po kha a thlon vek thei ti chu thil chiang takani Israel chuan Hamas te chu ral thuam an tung lo ani chuan sipai malak na Gaza an kalpui le don ti an soi trama ro manna in ka hai nei tur le Israel le Gaza in rem na omna tura Donald Trump malak na hian Hamas ten ral thuam an tung lo ani chuan Israel chuan ati theiom chun chu Hamas ho lu chhuale ani ti chu Israel tongdan ani bok Donald Trump po hian chu tiang bok chu angai dan ania media ten an zona Hamas in ral thuam an tung du lo ani chuan enge lo thlengang ti in Donald Trump chuan zota hell to pay ti na soi in beina lian tak Hamas tan mangchia a thleng don ani ti in a soya eng takin nge Trump hin ma alak don ero tar lan ani lova hell to pay ni chuanin Hamas ho chu normang an viau an tum don ti na ani ber mai o heti la hian tun hnaya China chuan Taiwan che vela live fire drill an kalpui mupa ral thuam tak tak an kap chuaka an thlo tira an tei kwala Taiwan tan hei hi thil hlo om takania Taiwan chu China hian an hup burang ti hlo thon na alian khop mai tuna hian Taiwan me ba ka Japan te US ten China malak dan hi an thlir mek ani China chuan in donun chan kalpui in ti in chuti lai chuan Taiwan hi alu chil ve thut theya hei hi thil thleng thei ani wangin Taiwan lam hi anin ring phan viau nia soi hani China chuan min lam thleng khan Taiwan che vela dar kar som chung lai firing exercise an naya ral thuam tak tak kap chuakin Taiwan du hun huna an thunun thei zia te an malak dan tur te ataka entirin drill an kalpui ni berina langani Eastern Theatre Command chuan drill hi an kalpui bera clearkar chevel mun panga tuipui boruak le mun sang-sanga in donun chan an entir Chinese sipaiten anin lungrual zele Taiwan la tura anin peizia an lantir na nia soi hani China Maritime Safety Administration chuanin live fire neina tur zone panni dang an puan bela hewang Justice Mission 2025 drill hi tun thleng hian alakal chho mek ani tun tum hi Taiwan nei taka drill lian tham an kalpui na nia soi ani war game hi US in Taiwan hena ral thuam dollar lu le ding on som pakhat point pakhat man hral ani tur thua puan atanga ni som pakhat nuwa China chuan na tana he US in Taiwan an puya ral thuam an leitir thin hi China chuan angai thiam lo thinin China ti thin rim thin tu ania man atangin US lo in rol thin hi China chuan a rathiam lova Taiwan hi China chuan ram chung anga hangai wangin ram dang ron in rol le ral thuam an ron supply thin chu China huat ber pakhat ani
chuti lai chuan North Korea hruaitu Kim Jong Un alo che ve zel boka Russia Ukraine do lai te Israel lam buai lai te le sarkar engemaw zat rambial buaina te thlen mek lai North Korea hruaitu Kim Jong Un chuanin azonin rocket engemaw zat alo kap chuak ve le boka henga rocket ka chuate hi nuclear ral thuam phur thayang chi kha ania a hlo viau mai an soidan phei chuanin US sipai hmun pui khor chhevek thei khop ral thuam ani thu KCNA Korean Central News Agency North Korea media te chuan an puang ve hialani an ral thuam hi an upgrade chho ve hle ni in a hriata tunhma an ral thuam satliang khan 11 tuna chuanin changkang zokin ral thuam te po hi North Korea hian an upgrade chho ve zel ni in alanga tuna hian long range artillery ang te po North Korea hian an enchin thara tunhaya precision strike le strategic attack atana man thei chi ral thuam dang enchin an nei nual bokani nakum hianin North Korea chuanin Congress rut khom puin nei dona chumi ma chuan Kim Jong Un chuan borok siam dan hetiang hen ma ala ni berin media te chuan an tar langani ole pon tur tam tak omma se khati china khan kan handu tok phot mayanga khovel thil thleng thar ang chi han thlur bing ngai te is zo te channel a hianin lo ngai chang zel don nia